class la review na ven kan professor thu soi kha chatro David Human mi fing chuan arin na chu evidence sang hat ati phei kha chuan oi chai ka ti bon to pani me rin sang lo ko ro ting ro ta han in thashung thei lu tuk rin sang chu lo po Ludwig Verber kan na soi pathian in aman puin mishing a siam lo mishing in aman puin pathian a siam zok ti soi phei kha chuan oi ril lu tuk tat soi chu an soi tra chu ka tia kai po ma se ka ril ru a boy do ni ingi ril ru ti bai tu rom ishi thiam lo mi vai chunga soi te kha chu eng ma pui mo om lo chuang u ka lo shil fiang che ka sha thiam a ria thiam chu ma se ngai to ula kan bible zir tir na te are yaar philosophy lo mi zir oi bible ai khan real fezo evidence chung changa soi te kha ingai thave mi lo mi ya ngai ngai thak te chu a shim shimin sar kha eng sa khong e abe chinga chu tiang an zot ngai lao 80 salo mani aril na kalaya a enge a ril viau na po ka shelo 80s ni chu oi sa tha ente hello lai shem tong kolong khwa mi ni a kai in thil soi du dan po chu ava christian lo ve ni hek lo tu nge tu la ya sa khwa na ngai sak ngai 80s lo kan ni 80s Lucy kimi enge zia Sunday school a kan zir thin Isu Krista kan ta na thia thole chan chin kha in oi lo mo enge in chunga thenga ring what is a kim ti khan philosophy chu ka zire chu itia David Human ati kha thil makhi natural law kal tlatani baka iswa thole na te kha chu dik te chu ni se tun thangin khatiang thil mak te kha chu kan nam huang chu adik pathian pom tak tak lo karing kai chon mola enge omirin chan imutomi bible in ati de enge to na film khamang te che philosophy zirvesi larin sang ila chiar tlem dawani hi ril ruin hong takin lo cher bella I har chuak ve meyang hoite kimi a charle zel chon rei don tuk atakin huang chalo Jehovah lil Robuyani, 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 yeah, ani. Isai ni tiro, isa pa chuaw. Aya. Kung ay san vaz ye chu ta. Aya, isai thiam ka ti vaz ye chu. Amak chong chong. Aya. Ni sai lai lain, ka shok bo ka hak che balom. Ka lom vaz ye chu ta. Aya. Enge he thiang ai ro ti via. Khawpui karon chimva Khawpui me karon chimva ka tie London Street Vijaynagar ring karong kale ka tie Stuck vai ta
Hi. Yeah. Chia thâu ve gì chứ? Iva han moi ziar ve a ingin Full ve chứ anh skincare product em hoàn về là. Mo ingin lo soi min lo shit ve. Isa pa chua karon huwag ka tiye karon kalbang bang malay. Tin moi ti. Isa pa chuaw. Hey mo. Oh. Oi an ni lo. Ro re la ni ro re la pa chuao. Ani lang mo. Ni lo. Lal sindi yamak. Ini lo. Ayan. Israel chumo so khunge u Israel kha o memle khungai takin man lo parte se a khunge o so imoem Ayan. Isa pa chua ka mo ka lom siya today. Vang lai cheng ako. Ayan. Isa made in Mizoram. oh is a made in Mizoram is a Ayan, made ito made in China. oh parma duplicate Ayan. Kaya Don Michel Vela, Yami. Masaki po, mi album tengkom. oh nang poi mon thwa kom lo nang ma khan mo Kalom lo ve siya tu. rorel a thushima inkom na biakina ilama vandam kai lo hlau beramin ibani phardo dor tikhan inkom bana midang dot ishile kha ingiom sia Sapon san ngam do maliput ve chule minanti der kang la. Ayan. chui la mo dang po ka shil chawang che ha chutleng valoro Kha abal sa karon la. ui abala hin chudon ti nami Afai lak turi ti si lo lom. kning kitu oh chuang ikal veto lawang refreshment alak the Ron laro. Mình soi na hi ka ngai to ai tis mun he mai refreshment duty te chu ilan ta deu Chop. Ngoi mấy mấy rồi. Cần chung tất tỷ lùi na vàng á kal mấy cần nỉ hi. Hết lại muốn ăn thiêu tỷ hi mô. Anh mà cần oi là milem phép cần nỉ hi. adik helai muna kan shrai chan te chu kan pu ton che lom ishemeyang anh nghe hụ tur vắc mà cái chỗ này trả lại phèl tắc liu này cái mu em nu la hết ta tên chu khu ta te khu trả lại phèl tắc Ôi dạ thạc. Ôi. Sẽ lâu mấy cần xì lăng chế. So, rau rê là xoay mùa em. Tụ khủng bóng đâu so. Mình kia so. So mà KTP lệ khó ta ngà là nang ngọt so nì lâu nha. Mi tên nó mà nì so. Dili hane cold girl shot lâu po anh ấy lâu. Ama top so chu collar. adik mani phei chu ka chan ten tla pan mu a the boy an ti khơi vẫn mặc ôm về trung tiếng in Chúc cần là xoay dâu lâu. Xin đi khối mù em. Khu. Rộn mình rê khu. Khu bố khu. In patian đủ lâu em. Live-in relationship ở mani khu. Mi hane kan siya lâu mô tia kan siya siya. a chung te la ka chuan pui sei lo om le in soi chu đi cái này chuan vẫn zia lâu về Kha. I heart channel om champa. Patian zu lâu om tak
tak po ni se a thuang hi chuan an awm lo chiang lom Pathian mangai intisin a thu chun oi thei lo ni so ôi so phê so chu ngày nào lâu à rong kal le ha anh khom chan lo zo ro Andrew à dewa sẽ thiam rồi sha thia mangai o Andrew à tia ti ngay Andrew à cậu sẽ thế a dan chau so sha thia mang Andrew anh ấy lâu cả chân à đồ nôn tiền tiêu à đi lâu về Andrew anh ấy rồi nhìn khom chân refreshment 너무 돈은 tiêu ôi cái thế à mi hai mi mẹ khá su cái khá mơ im hú mơ to mà hai ngày toàn là phi mình mang lầu thoát su phát cái gì anh chú mồ thuak su brainwash cultural Christian fa kalo min ni ngai twa la Delhi a hian piangin sei lian ni la chu Hindu sa khwa fa kin ni ang chu vẫn đi thấy đón tắc về khá chán ba ít sẽ thiam chân lom ka ke kham chuang u Verbe ka soi khai la sha em mishingin pathian a swang to chok ati kha example chu so song how so an dan le du dan milin pathian an swang to a an chak na swal te pomzam thei tu pathian an in siam chop ani so kimi a mel hian te dikati zia hi bung hut mai ni che phei chu char se Christianity ni lovin overmensch kan ma mo ti hia long chu ni je te chu ka chiar ve to reng alom pathian a thi a ti po kha pathian om lo tak tak ti nan le ne chiar chiang lo mo khang lang cha ôi giặc mi lo mi cái ti mi ti a larin sang gay sign cha mi chara ngai tharo antichrist a chon ti hian a injia and I quote Christian pakhat chau a om chu mi chu cross a thi ani sham adik song how so Christian an ni lo ma ni in pathian ni in siam chop an ni so van mak vele makiti tul meang kalang lucy ti hian lo in ngai to ro se mol war mola ka thain ani nge ka nun hi ka nom makin ka phun noi do ne ril runa em chungin ka trong don hi rid na chu mangin ri ralta anh mà lâu mấy lâu nè anh kiếm thì thể reng om lâu Hé khơi rin sang a lo ni ringin
rin sang yom dan kha ka hriat thiam pui khop mai che in thian hova in ti kha ka lo hria zo na poi nga ngo tonga in hriat thiam pui lo pastor tuna in ni na in ta po kha eng man hlei ne pathian om reng lo thuak su wang mai lo Christian chung ko kan lo pianga kan in the Christian mai lo isoi chu adik viau mai isoi yang chuan khongai na zara pathian hretu le pathian mihriat kan ni hi kan van nei lea isoi yang chuan Christian chung ko kan lo piangin kan lo sei lian nge lom ma se khovela hian Christian thatak tak Christian chung ko tanga ron piang le sei lian ni lem lo tam tak anom ve tho ni lom ni Sadhu Sundar Singh ate Nabil Qureshi te C.S. Lewis ate tin reasons to believe din tu Dr. Hugh Jones atengei po keima pon ka rom bolna tangin mimal taka hriat ka nei nuan asin Sadhu ti vel chu kan tet lai tanga min zir tir zong chu kan ring bur don ti na em ni love kan rin na thu te hi adik le diklo kan fi a fo tur lom Bible tir ko pula ngein engkim fi a zo hula adika piang pom tlat ula tiang khan kan rin na thu te hi adik le diklo kan fi a fo tur lom ani chuan pathian chu khong e om khoi ang e proof khong e evidence Richang Bible chuan rombung khat chang song hi na athil mu theilo achatuan thil ti theina le pathian zia chu khovel siam tirata fi taka muina oma thil siama chuan alangani ti kan huwa kan thil mu zong song hian asiam tu pathian om ti entir sin amalo ngot theini hleinem hote tasoni vachuteng Ritsa pathian chu athil makti te tang po hian kan hre theilom isu ngei po thina ne tu nia tin khovela umlai pon thil mak tam takatia chumi wang chuan mitam takin an rin pha kha ma se thil mak ringot wanga pathian rin tum chu adik ber lawang i shelo ni kha pastor David Hume phei chuan ti hian atia thil mak huwa in soi te hian an ngai to na fi man man lo wang mai tia lo baga i so thil mak ti te po kha khen tak ni se voin khen in kan lam huang chu ka shilan se French mathematician lar Blaise Pascal naw fanu chu mit nat na khir tak fistula wangin rei tak chung adam lova ma se mak tak mai monastery adam hlok maya chuti ahun laya friends rama Dr. Chaberber te mai ni lo friends la nu ngei pon adam ti fin fia ma se isoi David Hume maka chuan a hre ve veka ma se engma lo mai alo ti sak mai sin ni chu le rinchang philosophy zir ve thin tho kania ril ruin hong taka zir tur chu ni ngei mai ma se adika dok thulova sa huai thingvon tlut tur ani ngai lo khai ka boy tol thil mak i soi te po kha khen thin chu ni se lo khen ta po ni ro se pathian om ngei ti hriat chong lo richa te renge John Calvin a chuan pathian thu chingchanga azir tirna langsar tak pakhat chu mishing hian pathian hriat na chu kan nei vekatia mishing zong zong a hian enge moti talin pathian hriat na chu kan nei vekalom ho thu chungi ni soyang pastor chu ti si kan thalai roi tu te so she ve veng an nun dan po nga tinge pathian an hria si chuan heti hian an nom eng wangin nge pathian hre tu te hian thil suan an lati ni suala kan tlu wang mole suala kan tlu to wangin mishing chuan afang kimin pathian in pona chu kan lo dong song thiam to lo thina chumi wang chuan
milem te mani te kan lo in beta mai thina lom fiuber ka soyang khan mani pathian kan in siam ta thina lom anh này chuan pathian tak chu en tin nge kan hriat chuan ang kan ngai tuan phim hi kan man trul ve lom ni ngai tuan phim ringot chuan pathian ati lom zo lo man lo tur chu ni chuang mi lo thunga Bible kan huangin Hebrai bung som pakhat sang khata chuan rin na lovin ama lom zong mi ni rual ani lo ti kan huwa mishing chuan pathiana rin na ha har sa changa neya chuta chuan ring thei turin tharau thiang ni min puyangai thin zo kalom cái ring si lo ni ka thian te kan en hian lucy te kimi te po ha an nun dan te kan en chon rin chu har ve thot khir ve ngar le mai mo kap kan si mar ve lo ngai ka pastor pui te ka trong trai na ma min lo shiat pui ru action ente ka shilang se Hebrai bung so pakhat chang ruka chuan kha pathian thu akan Hebrai bung so pakhat chang khata chuan tin rin nei thil be se te ong nge hriat na thil mu lo te hriat fi na ni ti kan huwa rin na chu khongai na zara nia tharau thiang him puina in kan dong thina mishingin pathiana rin na nga har sa changa neya chuta chuan ring thei turin tharau thiang him min puyangai thin zo kolom kaman chho tran chuan kan hria Pastor i phakar lutuk azona poi chang reng reng hlei nim azona chang ro engtin nge thu tak chu kan sha thiang engtin nge pathian tak chu kan sha thiang sa khoshang shanga oma hindu te muslim te pathian po tam taka ma se tu chunge kan biak berang Lucy kimi lo thu pot teu ha thut na te kan lo la chu chungin so yang tuna Lucy zo na kha Johanna bung so pali chang ru ba chuan isu nge in keima hi kong le thu tak le nun na chu kani keima kal lo chu tu ma pa ne nan thengai lo atia isu a chu thil zong zong bul le to thu tak bul le to chu ni hoteu mizo zirlai tamzo ten ahun laya mei eng hnuaya le khan la zirlaya Boston University a zuk zirpha Reverend Dr. Larngut Awalar te khan aring hlel ve thina sin tuna in zona nei ang zong zong te po kha zot ve thina ma se ni chuan a chan na chu khovel fin thuril mang me song lovin anga ngat ngata ti chuan aring hlel pathian chuan a chan na isua apetani Khovel mamo chana lali swa ani ama ang rengan om lo nun na kong ani